tuna chuanin kan screen a ad kan ti mai advertisement kan tiang chi tiang link te engeng moi kan click thina chu wang chuan kha khau kha redirect hian in on thina ni eng ber nge kan the to thin si lo wa chu wang chuan ama lo chu ama top ang application khati kan click nang chi te kha thena chuan google a hian in ali sin om thla thina ni khatiang kha off dang kan lo senga hetian thian kan tia a screen te lo thita chuanin advertisement ron lang pupa vai hian helai dia bek na me tab lo chu chu thei lo thina a chang chuan khatiang khan om thina tin youtube kan play light tin ron om thina tiang kha khatiang ad kan ti mai off dang kan lo soi don ni a chi than than o ma ti ko langai tam ve de chu wang chuan ngun te wi lo enanga khatiang hen lo ti don nia khatiang a omani kha chuanin hei settings in lu tanga ta hian ka tirang em o kan ti thaleang settings a hei ta hian settings a kan lu tanga chuanin heta google service a hin kan lu tang ti hang kan lu tanga chuanin hei ad ti hi om ta ni hei hi ad tan kan clickang chuan reset ti hi in click vel ke chong ka click don lo ngai lo wa id ti hin reset tanga chuan du le hei te point delete thei thawa delete advertisement id ti point delete the chan chu eng ber ngai click in thela kan thela thin lo ka ti khain du lain delete thei thawa chuan chu mi zowa ad privacy a hin in lu tanga chuan heng ho hei heng in on ho hi topic khrang khrang a hi he tiang ho zong hi in off vekang ke chuan eng ma click ka nei lo wa ke in on mai me chan chu khatiang kha a poi tu la poi lo tu rang chi ha ka thia ta wang khanin a chan chu phone poi mo tiang te lo om thina chu wang chuan in ko on mai me ni a heng ho zong in off vekang chuan in off zo a khanin hey in back le zel nga tuna ka tiang khan in back anga chumi zo a manage your google account a hin lut le ang chuan in data and privacy hey tian in ti phenga hey data and privacy a hian in lut anga chuan in ta hian hey my ad center ti hi oma ta khan in click le nga hela hian kan soi du chu lokina hey my ad center ti hian in athena chuan hey google atanga kan click ang chi kharon lang thina ni ta hian tam deuh aron lang thla thina hi ta hian i khang ho kha malte te off thei tho kha nia ma ro chu hei hi avai hian hei achunga mi hi lai mi hin muanga lai mi hi te in click anga in turn off to pangke chung off don chuan lo ka ti kha chan chu thil poi mo kha tiang click lo turang chi te kha ka duang thi ama ti me yang i kha ka ta na poi mo lo wang kha chu ka ti lem lo wang khan i ti khan in lo tianga chuan chu mi zo a khang zong in ti zo to nuai in back po pang apum pu ya khan ti khan in back anga chuan in chrome in lu tang chrome a khan hey chrome hemia te hian ta hian in lu tanga chuan in hela hey dot thia hian in lu tang chuan dot thin lu to nuwa settings in lut le ang chuan settings in lu to in lu zo to nuwa site settings a hian hey ta hian in lut le nga chuan ta hian in ti tur om ta a hey helai mi hi third party cookies ti hi heta hian in block third party cookies ti hian in click ang chuan in click zo a in chhuak ang ke chon kha ka ti don lo ka ti khain ati lo turang chi kha ka ti ngai lo wang khan in amaro chu phone a hian in engemo edi poi mo ang chi te update system ang chi te ka mu du wang khan in engemo ang chi kha phone ta na poi mo tu ka mu du wang ka on me ni a chuan in kha in ti zo to nuwa hey helai mi ang chi te hi he tiang chi edi te hi in off fang hei ka off sa ke chuan in ti khan in off fanga chuan chumi zo a in chuak anga in vai in chuak anga chuan in phone in restart ang chuan in edi ho kha khang ho zong kha aron om to don lo ni aro in play to lo wang chuan in alo la in play le fo ani chuan in kan phone data kha kan backup vekanga chuan in computer te mo kan da lut vekanga chuan in kan phone kha factory reset kan ti topang heta settings atang in kan data zong kha bo do da maro chu soyang khan kan backup sa ngai computer te mo kan da lu vekanga ya chuan chumi zo a kan factory reset anga chuan abo to mayang soyang khan link chi han ni kan click thina engemaw kan click thina kha automatic in redirect a alo in on thina ni
AF set te po khanin kan lu nang chi ta ka off thei tho ma ro chu khati khana pum pui khan lo ti top pula fu me a chan chu in thre to lo em lo bani tu khoi ber ga kha kan thre to thin lo bani chu wang chuan in khatiang khan lo ti ula a thame yang tata ala thalo fo in factory reset po ala thalo fo ani chuan in flash te po khala ngai thei thowa alo ngai ve theya I du lai han flash anga khan thame yang amaro chu flash po ala thalo fo ani kha chuan in miron kontek anga chuan in cái phần tỷ đàn vấp cái tỏ big là bằng cái tiếng cái chữ anh vấp nghe har sản khá mà nó chui phê tên thì tỏ lâu khá chuan in tỷ đàn vấp cái ôm tỏ lâu anh mà nó chui tay lại nghe chăn nhang thì khá chữ chui chùa về lại thấy thâu vàng hẳn chui tắc tắc đầy lắm mà chui hay hi cái sợi phâu thuyền chữ bụi hi đủ viết thuyền mày là phone cái này nó ôm lậu và ôm lậu chuan in bụi thấy mi lậu ang chi te khá tiếng chi flash te po model là gì đó khá tiếng tiếng ngay te khá nia tin bạc call te po cái lậu này lậu cái page chu khá tiếng chi te hey phone hi mà ni ôm nghe cái này nó ôm nghe ngay ang chi te hi tắm tắc ôm khá tiếng khá chung cái in thiam mà mà chu cái tiếng thấy chín nó soi thấy soya in bụi thấy này cho in bụi cần tum zel don nia ole khá tiếng khá ni sen trong cái bụi cần lậu takin tin bạc cái channel hi min lo share min lo subscribe saka comment like te khatiang kha min lo pek sak tur khan tan min lo lak pui lo lak ti kha kan soidua tin ba ka kan thian tha te kan chung le khatte po khati kha in subscribe tur kha min lo ti sak ula kan ta na pui mo turang video thar hrim hrim churon siam ka tum zel don nia kan thria thiam lo ang chi te khatiang kha siam kan tum chho zel don nia ole kalome